The positive introvert video lo enava in lom thu ka soya tun tuma hian awlsam taka thil zir thiam dan keima ina ka hriat dan mai baka website sang le rilrulama professionals le celebrities tam tak lo zir tir to thina lo coach to thin te ngai dan kan soi don ni mishing hun kal to kum tam tak kan en le chuan michak le tharum nga te lansar hun kan ngai tu chuak ngei na rin om kan mizo thon thuwa kan ngai san michak le pasal tha te mai baka khovel ramdanga po michak le tharum nga tak tak te ngai sana chung en hun lai om chok renga thil om lo po ani lem lo ve tharuma in ne chu hun ani miawa achak le tharum nga piang te an lo ding chang thin po kha om viau mai ma se kumzabi som ni pakhat na meu kan lo chuang kai ta a mifing tak tak te sumnga tak tak te mithil ti thei tak tak le ram hroi tular tak tak te han enila sekphir tang chungan wang ta hle mai tharumaya hlawkpui mo zia lanna phrase lar tak the pen is mightier than the sword ti tongkam te po kan thre ome tharum mang thin ten mumal taka an taksa chak nan eile in tha le taksa an soi zoi thin angin kan thluk po hian cha tha le mumal taka soi zoi ama mo ve reng ani mishing te hian kan thluk thil ti theina kan mang tok lo viau ani mela Hollywood film lar tak Lucy ti le Limitless ti movie kha kan en to ni chuan mishing in thluk a man na sata ti thei san zia kan munge na rin om kan Bible a meu po tlang son theina khop hial rin na asoi nge ni kha eng po ni se mishing te hi kan dam chunga in zir reng tur kan nia thil pakhat chau ni lo thil dang tam tak thiama hria mi dynamic mi versatile te hi mi thiam tin kan soi mai thin rang taka thil thar thiam tur chuan azir dan hi kan in zir hran pa ngai ve a tuna hian awlsam taka thil zir thiam dan kan ziranga kong sari ka soyang heng te hi mumal taka ilo zom ani phot chuan mai sawn ve ngei in ka ring tlat ani pakhat na zir tur dikthlan kan lekha thiam hmasa de khan an hmule an ban pha ka lekha bu emaw chanchin bu emaw om ang kha an chiarin an chul nel hle thina tuna ero mani book surfa lekha bu em po chiar kim lo kan om nualin arin om ke po kani khovela hian abik takin minol puin internet kan man ve thei china hian hriat na information hina sa takin a pung thura website thatak tak te social media tam tak chumi chunga group le post newa po chiar sen lo khopa tam information le news kan nei to a chu thulom oni rolin thilboi thlak tak ani Spider-Man ziak tu Stanley thular tak with great power comes great responsibility tiang deuh khan ngai tu atama hriat na apun hian engber nge poimwa engber nge kan ziranga eng hinge kan thiamata na thang hriat thiam har khop mai games khel tur tam takalo oma YouTube channel thatak tak oma zai le lam video en tur om ranga ACM le pasal thathan thu ngai thlak tur ngai nom tak takalo om bawk tuna he video en na platform YouTube ange po hian kan dam chunga kan thiama kan hriat sen lo tur khopa tam in zirna tur oma du thlan tur tam tak kan nei kan ta na poimo tur le ma kan sawn na tur kan thlan thiama poimo khop mai ke mangi po hi self taught photographer tin kan soi ve thina photography hi YouTube video sang atangin kan zir chopa camera man dan le na tho dan te thala composition nal dan le color tone lightroom atanga siam danglam dan te ka zir thin izir do chu eng po ani thei photography cinematography computer coding bike khal motor khal workout body build dan in siam dan pangpar khoi sangaman dan martial art eng po ni se ithiam ve chak shim wangemo inna atana poimo wangemo zirlai po ani thei itana poimo le zirphu nge niai hriat chau zir thinang che ingai hlut lo le chhor tangkai lo tura I hun khor halsu panina hriat sa theingil khovela thil thiam chak ber te chu naupang te tinan soi thin naupang te hian thil an thiam chak em a achan ber ni lang chu puitling te angin ril rulo khatu dangan nei tam ve lem lova ti sualan hlaw lova ril rupe tak le ngai tu ana zong in thil an thlirin an zir wangani engma la shelo tan zir thiam awlsam bik thil she to le thiam to a kanin ngai na himin ti thiam theilo tu ani
mizo te hi naupang thil thiam nga le thiam ve zul nam kan ni ma se thiam filler le ezon na mi te aya thiam ero kan nga lo viau thil zir thiam tak tak tur chuan kan hriat sa te da bawin ril ru tharin kan zir tur ani pathumna zirtira poimo kalashia reng chu kan no pan lai hian kan zirtir tu pakhat hian sap tonga integrity ti hi inpum khatna tin min zirtir thina adik na chen po mai the ma se om zia dik tak chu mi fel mi tha mi dik le ngai dan nget nei mi tila dik zawk mang chu mumal taka om zia ka hriat ka masters degree ka zir chuan nu ni hial ome chu chuan min zirtir chu no pangkher lo po mishing hian atira mi emaw thil emaw kan hriat dan le kan hmu dan hi rei tak kan ngai dan alo nia first impressions last ti te pon an soi thin kha bultron that chu azat ve zo angani anti angin ithil zir tu re re atira dikle fum fe takai zir khan thiam na le hriat na tam tak inei bel pha the ani palina toifel takazir business coach lar tak sumle pai siam dan na tho Awlsam dan le ril ru sel na lama zir tir thin lekha bu ziak tu ni bok Jos Kaufman chuan tet extoka engpo dakar som ni chunga zir dana soya midang tam takin an lo zir chian to na chuan engpo belle nal taka thiam tur chuan 10,000 hours rule anti dakar sing khat zir angai thuan soya ma se ma ngeng zir chian na nein kan la thiam ngai mi alo engpo ni se rim le mumal taka kan zir chuan anol puili awan tlang ni pha ka thiam turin dakar som ni chia kan mamo ti asoi he athu soi ti chiang tur hian stage ha guitar te ukulele mangin la sang sang a play a chu ukulele play dan chu amma dakar som ni chia azir ani thu asoi nge nge belle na taka thiam tur chuan kan hun tam tak kan pek chu angai ngei narin oma ma se mumal le om zenei taka thil kan zir chuan hun rei tak angai lo ti ati chiang khopina lang chumi ti tur chuan lekhabu tam tak chhiaramo video tam tak kan ena ni tam tak kan practice kher angai lova article emo journal emo video pani khat kan thil zir du chiang taka in zia na emo soilan na kha atok thei via ome thil pakhat zir donin lekhabu tam tak nei cheu ai chuan fel fai le toy kim taka zia na lekhabu pakhat nei alok thlak vio pangana midang ti suala tanga inzir learn from your mistakes and teaching thil kan ti diklo le kan ti suala tanga inzir tur kan ni hi chu kan travekin arinoma chu mai chu toklo engkim ti sual turin he khovela hian huni nei tam toklova midang ten an ti sual le idu khoplo na tangin in zir tel turani thil thar kan zir don re re in khami fil ta khan ton hriat kan nei lo ani tlang puya chu wangin ti sual le ti diklo po kan la nei kher lo ani theye ma se midang ten an lo ti sual to le an lo ti fu lo to kha kan hriat angai chuta tang chuan kan in zirin kan in veng theyang heti hian ton hriat tam tak midang in an lo nei to kha I trom pui ti na nia I hun tam tak I khoral to kha I safe ti na ni parukna rilru in buatsaih milar tam tak lo fuya rilru man dan lo zirtir thin tu gym quick ka chuan a video pakhata ti hian asoi group thum ABC ami pa ngai basketball pola khel ngai mi alo te an thena free throw an nei tira an point score za dan record thlapa ti chuan heti hian ti dan tu an hrilta a group A hena chuan ni tin ni som thum chung practice turin an hrila basketball court a kalin uluk takin ni som thum chung free throw chuan zirta a group B hena chuan ni tin in practice anga ma se ball khoi mi lovin in real rule in midline uluk takin ni som thum chung in practice zia turani tin an hrilea ti chuan group C hena chuan practice soilo basketball lam re re in enin ngai tu point ngai tu turani lo tin an hrilea ni som thum liam hnuah chuan an ko khoma a group te chuan free throw chuan an ti tir lea group A chuan na satakin man sona za zela som ni pali line man sona ni group C ve thung chuan ma son na an nei mi alo thung ti chuan group B an han test ve chuan mak tak main za zela som ni pathum line man son tlat mai group A ni tina court kala practice thin ti chu
1% chawin an phalo ani hei hian chiang takin kan ril ru le ngai tuana in thil ati theih zia atilang group A ka chuan ni tina kor ta kalin an practice thina nasa takin man sawn renga group C ero chuan practice mi lovin ngai tu pon ngai tu lova ma sawn na an nei talo renga ti chuan group B ataka practice mi si lo kha ril rulama in soi zoin basket chunga bolan thelu chat chat lai ngai tu ringot thin te khan nasa takin man sawn ti an mu chuak tlap hei hian ril ru in buatsaih na le a eng zonga thlir poimo zia atilang chiang hle theilo nia kan in hriat na hi da bo thul pasari na le ato ber na phur taka zir chun zom practice make it perfect tian soi thin hi kan shefo winarinom eng na po kan thoa kan practice ngun chuan kan thiama chiang kan bel nge ya kan in ring tok hle thin bok muscle memory kan ti hi kan thluaka awma chu chuan ngai tu vak ngai lovin kan tak sape nga khan thiam na kha alo pe mai thin driver senior zurui chatla motora zona an zon lu po hi an accident mo viau ti kan tha thinang hei hi a chan chu kha driver khan bel le nal takin hun rei tak motor khal kha lo practice to thin wangani chu chuan effort vak ngai lovin awlsam takin ka motor kha a khal thei tira chu mai ba ka kan thil ti ngun chu kan thiamin kan in ring tok hle thina hei hian nasa takin mamin sawn tir thin ani atira kan thil thiam mai theilo po rim taka kan zira kan shat lak hrim chuan bel le nal takin kan thiam thei don tina ni ti chuan a tawp nan an khai khom taila thil thar awlsam taka zir tur chuan kan zir tur chu chiang taka hriat angaya ril ru thar puin atira tangin zir tur toy fel takin zirin midang te ti diklo atanga zirin ril ru kan buatsaih anga phur takin kan zir chhun zom zelanga awlsam takin kan thiam ngein ka ring tlat ani lekha ti zong kha thil zir awlsam dan kan soi thei te chu ania the positive introvert video lo ena vain lom thu kan hril chia in ti luina om lovin subscribe button kha idu chuan lo metla kartin thubeng war thlak tak tak le fin na eng taka thil kan thlir thei nan video ran da je kan tum don nia